Voin chu video toy te ka lo da ve nge ni som pangan wa off day ka ni na nia na thar ka joina Gorpure College hemi veng pia deulo ka son cafe na ka thoka voini ka off day nia ti chuanin thilei turin restaurant a chuaka ka eizon huwa he video hi ka lo la a tuna kom na veng hi Pune na stop ania metro station ania ti chuanin a veng hi a faya nuam khop mai kaum to na chuan hemi veng hi ala nuam deuh berin pasia ti chuan hei kongpui he metro station a chung atanga kalak ania mizo tong takin ti hian step kal thei metro station tin a hian step kal thei te om deuh veka lift te hi ti chuan kan la ve zuai ni Bombarded